tun chu ma chuan hemila mang hianin I bear lem kan pher do na ni alu che ate di bear lu che kha la ka phela ka phel lok de wang chuan hei hi ti hian ke ka put chhuaka pakhat pakhat ka ti to a pahnih pathum pali englo hi ala hi ama mi ka lo kai tel china panga parukin ka chana hian he masabera kanin ti han ka lut le a chuan ti hian chuan heta hen ka phiar zum tar charang adot le hianin akwa pakhat zela khanin pahnih theuh chuan han ka phiar zum char charang adut le a po hianin pahnih theuh lovin adut le a chuanin amasabera kan ka lut le ta chi a ti hian amasaber kha lo ni ta chuan amasabera hian pahnih ka tianga chuan adut le a pakhat adut le a pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat ti hian ka englo na kha ka thleng le ta chuan adut le a hianin ta hianin amasabera ka lut le a ta hian pahnih ka tianga chuan adut le a pakhat pakhat tania adut le a pahnih ti khan ka kol chhuak le ang pakhat pakhat ta hian pahnih pakhat pakhat pahnih pakhat pakhat pahnih tiang ka lo kuala chuan adut le a hianin engma buntir to lovin angai a char char pakhata pakhat reling ka englo anga
chuan alo kual langa alo kum tawh dawn ani tian ama a char tok pian ti hian ka duh tawk anga kumah khan ka lo chhuah tawh a chuan heta tang hianin ka ti zui ve tawh thung dawn ani ti hian ka lut a ti hian pahnih chuan ti hian ti khan pakhatin a tlem tih na lo nia chuan a dawt le a pakhat pahnih ka phei a chuan a dawt le ang ka ti tlem le ang ti hian an dawt le ah hian ti hian khami ka gawt chhuah le hnu khan ti khan ani anga a hma chuan pahnih ka phei leh put a tunah chuan pakhat chiah ka phei tawh dawn ani pakhat ania ti khan an dawt le ah pakhat chuan ti khan ka ti tlem le a ti khan ka kual chhuak ang chuan ti hian hei a kuah khat te tawh lutuk a a kuah te tawh wangin a kinah lapuan thun luh har dawn avang khanin
tuna la bwa ka thun lut chanang ti hianin atok vel mel to a chuan helai hi ka ti phuyang tuna mi ang tho khan chuan ti hian atok na ka siamang pir chhuaka ta hian chuan ti hian hi helai atok na lai hi ka thui pui dei do na ne ti hian lu tur chu kan lo zo ta a chuan a langai tur chu a beng ama miang che tho kan ti han ke tianga hian a tira alu ka chen na ne khana in ang che a chuan paruk thawin ka chanang pakhat pahnih pathum pali panga paruk hian chuan a dawt le hian pahnih vek kukhata pahnih zel ral a danga kai tel pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih pakhat pahnih nia chuan he tak atir ka chen na a khan te khang ka luta chuan he ta hianin punti rangai lawa ama angaya char char hian abeng chu tet don wang khan angaya char char hian teng ka kal ko ngal to pang
Ana tran na lai ka ko tling le a kian angai char charin a beng tura du to ka thue ni thleng kan ka kwal char char to pang kia thi ni to a ato vel to ang chuan hei pawh hi ka ti tawp te ang ti hian chuan tlema thui deuh hlek ka katanga a chan chu a thui be na lai tur kha chuan hemi ang che hian pakhat dang hemi te che hian pakhat dang ka siam le ang chuan ti hian pakhat dang kha ka lo zo le ta chuan a dawt le a hianin a hnar tu kan ti ve le thung ang khat ni thum li nga ruk o anar tur hi chu I kan puntir don lo wang khanin pasari in ka tiang a pasari nia de khan chuan ti hian a dawt le a hianin puntir lovin ama theuh hianin tan ka phiar phei to pang pakhata pakhat zel ni mai chuan voi khat ka kwal chhuak le ang chuan hian ka ti tawp anga mi pakhat le langai ni kian he hnar tur lo ni ta chuan heng ho hi a thui khawm the ta a benga tawin chanang a te hen wa be to pani mai
khian a beng leh lam chu ka lo va zo ta chuan chu kat te thei a chuan a beng leh lam kha khami zawn vel ang tur awma khanin ka vuah leh dawn ani hei tang vel ang tur a hianin ti hian a beng ve ve kha ka vuah zo ta chuan a dawt leh a hi chuanin i a hnar kha ka vuah dawn ani tanglai vel anga hian a tawk ka rin a hnar chhungah hianin a lian ho a chuanin lapua ka dah tel ve thin a mahse hemi hi chu a te em a ka tia tel hi a ngai em em chiah a lo mel deuh a chuan chuanin tah hian ka tel lo ani hian a lo awm ta a chuan hi kat leh deuh thei bawk a chuan la dum ka la a la dum hianin a mit leh a hnar tih vel kha ka ti dum dawn ani chuan ti hian a hmawr ka bawk ang a mit atangin chen ang aw a mit hi tanglai leh tanglai vel a hian a tawk ka rin lama ka lut na sang a ka pot lut dawn ani hei hi ko lo zim deuh ani anga lut mai thei lo deuh a chuan ti hian a mit hi a mit zawnah hian time khulzak ka ti beta ti hian voi hnih chuan a mit kua zawnah tho khanin hetah a lehlamah a mit awmna tur zawn ang velah khanin ka pot chhuak ang te hian chuan dah pawh ti hian voi hnih tho ania dah rim lai lai a khan ka pot chhuak tawp ang hei chu tawh a khian mit pahnih lo nei ta a chuan a la chuang hianin hetah a hnar khan ka pot chhuak a
hian a hmel chu lo ni ta a chuan hi hetah hian ka lo zo ta ni hi chu che chhum deuh thei a hian ka lo zo ta ni